Lalpa damna official audiobook mizo changa chhar chhuana record na hmun namtin damna galili hmun eden thar aizol mizoram tuna lekhabu karon chhar chhwa tur hi lalpa damna official YouTube channel la le lalpa damna website lalpadamna.com ati ngai thlak theile download theinam to dona ngai thatu ten audio ron upload tharapiang te in lo sha zungzung theinan lo subscribe in notification bell a hian min lo me sak cheu don nya ralna thing mishing hlui ralna ziak tu rengpui chiar tu manpui bung rukna aizol lama sangkhat zakwa somkwa pasari aizol khopui chung changlal panthil minti tir tum ane awangin lo the lova aizol kan pe mangai ta a ti chuan aizol chu kan pan ta a kalman turbak poisa engma kan nei si lova pem chu soi thiam chi po anilo a shi om hle ani kan usang loi te chung kwa chu kan zuk bel chut meya kan ti buai hle a chu ti hun lai ka thil ton chu a khe ka ti tak zeta ka do izep mmc a wai sen na kan nei tok si lo kanun chu thi na ko tlanga ading ring mai ni in ka sia lalpa min shwaina chuan akal lo the si lo lalpa o chu fia takin ka sia a amai ro chu lalpa min shwaina ka kal zel lo chuan kanun na ina tuar mai don si a du thlan na peng chua ma ka ding ta ring maya kanun na nge lalpa thu oi zel chu ka thlanang ti in ka buai hle maya chung tele chenwal cha zong zong tela lalpa min shwaina an sia thiam lo awangin kan chung ko hne na chang chuan an hlat ta vek box si a kan fa te du zong cheng khat man po leisak theilowa kan han om chu thinlung hi anawong wong ani lalpa chu phat san thei ira chuan min ngai saka min chan pui tu tur te chu antama ma se re thei du zok ang shim chuan kalalpa chu ka phat san thei mol si lo chung hun lai chuan tv a milem kan mu ang mai hian lali chuan kan ta na tuar na hlir chu ka hoina lama pia nga min mu ti renga kalalpa chu phat san thei kan ni lo kamit tuet la ren thil engmo tak min ti tir tum ane ni ti ka sia a ka ti tur tak ero ka sha si lo nga nei angin kanun chu ni tin om renga ka thinlung chunga hian thil khat mup mup omin ka sia a tirko pola chongkam korin thon khat bung kwa chang som paruka chanchin cha shil su ila ka chunga pik don si a ti hi ka soi chuak chena chanchin cha ka shil tur ber po chu ka sia zeng po ani box si lo tu khat chu am ngai na ka shelo le zwala ka fa pa te chu leng chuak turin ka soma kan nu fa thum chuan zar kot le electric veng kong puya chuan kan kala ka kut le lamin ka fa te chu ka kaya nuaman ti in an hlim khop maya karil ru in lalpa kan va han wak vai em ka ti a ka mit tui chu alwang zung zunga ka fa te min mu ka hlawa ka in thup sham shama ka fa te du zong le chu ka du ve em ema leina tur poisa pakhat ma kan nei si lova ka fa te la chuan a leina kan nei lo she hek lo le an motor lim du zong te an han soi ve bor bura chu ti lai chuan thinlung na tak mi tui tla chungin ka ngai tharenga ma se le sang tur ka nei si lo fa te thil o em han ti sak theilo chu shi om du tak ani lalpan che na tur in min pe chutia kong puya kan kal lai chuan heti hian ka chong chai ta a lalpa nangini thu oi lo thei lovin min siam si a ka fa te han engte hetia wa vai pui mai tur chuan ka khongai lutuk ani I thu min oi tir zel ni si chuan chena tur in kan chung kwa kan lwa tur hi min pero min penge tur ni ka zui si che a ti in ti chuan lalpan in lwa tur min pek tur thu min ran shil tanga la kalom hle meya chumi hnu loka chuan pa pakhat upalam to hi kan to ka chupa chuan min kalpel shet hnu chuan min ran awa ngoi lok te u hi ka pek in ngai tlat mai ati a cheng za min petaringot maya makkati ema ka thinlunga chuan lalpan karumri asia ani ti hi alo langwata kalome kapu ti in poisa chu kalata a oma pathian ani zia chu lalpan khapa mangkhan min ron sha tir ni ti ka shinghala ka hwai sen pha ta sota lalpan ama rin chan nakal konga chuan min shwai lu tak tak do ani ti thu min ron shil zui tanghal boka kan tan hlau turom lo ziate kan mamo min pek zel tur thu te lalpa thu lo chuan kanun na hi tu man an lak thei lo tur thu te min shil boka kanun chu azang ta huaya ka thla amwangin kanun chu aruk tak chuan a hlim ru veng mai ni chumi kar chung nge chuan kan in lwa tur chu bazar chunga lalpan min pe a kan in lwa chu thlakata cheng zariat man ani
korle korinkar ni awangin arim chekhop maya cement chhuat chu ani na in tuya ron put hu dup china tin ro alo surwa khian kora tui chu alwang liam china kanin chunga chuan tui hok chu alo luta ngal thlengin tui daya ngai ta china michin katin ro sur chu rem changa la in an septic tank an lo chwa chang phei chuan ek tui chu kan dai bor bor mai chin ani chutia tui lo lu wak chang chuan kanin chunga tui chu kan pai chuak ngat chin ni sai ipin kan not ro le mai china chu ina chuan kumsari kan oma akum ret na kan chwa sana shiom chin hle ma se lalpan min pek ani awangin in lo tur dang kan jong theilowa ka thin lunga lal iswa meu po ran ina alo piang ni ti hi aron om tlat china chu wangin a aya in nuam zon tumna ru ka pu theilo ani ran in po ni lawa lalpan min om tir mai chu min dwat hle ni in ka sha china abang rangwa te chu pop chek chu ma sela achunga lalpa angam pata a chen tlat awangin nuam em ani khum kan nei lawa thuthleng kan nei hek lawa kan inami an lo len chang an thu du chuan an thu tung top mai china ni a chhuata tui ron pu chin awang chuan bazar chunga bol hlo pai khom na asa ipan pai la faide to chu mi om to lo nu in kan la china kan mutbu hnuaya kan pha china ni khleng pani kan neya kan fa tin choinan an choma kan nu pa in kan in chom boka chobel paibel le thirbel kan neya chome tlak mek kan du changin a boy thlak chin khop mai heti taka engma nei lova kanom na chan hi Salvation Army officer kan ni lai changa in semral zel na nuna lalpan min shwai wang ani thlakhata cheng zarat man in chu kan han lua ta ani a poisakol engma nei lo chuan riru azam du chin khop mai in hlo na tur emo na han tho tur reng kan she si lo kan ma chu athim chin khop mai amai ro chu lalpan kan mamo zong min pe don ani ti min shil kha ka wong tlata kan na tur kan fa te sikul kal na tur in lua man tur le engkima lalpa chu kan in han ani top mai ni ka pasal chu mu thei ngai reng lova engtin nge anupui fanau te en ko lang ti angai twa china ni bazar mi dor ko te in pho chin te do kan thingphel te takte te siam te chu kan do kan le thuthleng siam na na chia adu rum chin thu asoya lalpan in momo ka peang cheo ti etc a minwan pe har to ve ati chuak le phong chin chung hun lai chon lalpa thil min pek tur chu mu tur engma omlo ma se wai sen takin min la penge don ani ka ti zelanga ya lau thong tak chung po in lalpa ka chan reng angai chin ani vai hlau ka zial ti chuan vai hlau la zial ngai reng lo chuan vai hlau ka zial lo ngai ta a kan chinam nu chuan nureng pui ti tur idu in ka sia vai hlau hi zial vero kezi khata cheng som panga kan lo a acha ve lu tuk ati a ti tur engma dang ka shat lo awangin ka han in buat sei ve ta a vai hlau zial ka thiam si lawa min han zir tir chapa kar khat chung chu ni tin ka zial ngata cheng som panga chu ka hlo ve a tlem hle ma se poisa tho chhuana kan han nei ve shim chu kan chung kwa in kan lom ve em ani chu tiang chuan vai hlo ke zani ka zial zo man chau tia chuan lalpan minon bele ta a ka fanu vai hlo hi izial tur ani lo izial chuan izial sa khami in an lo zu anga mishing shisel na atana chalo ani awangin twal thatu in meyang chu wangin vai hlo hi inzial to tur ani lo tin nakin zela po hi chin charo in ezon na atan zu khle muam hi inzwar tur ni lova ran thi senin e injong tur ani bok lo tin damdoi zorna insiam tur ani bok heklo ti in min shile tatlat maya kan sum mun om chun chulal pan kan chun zom rem atile ta si lova tho tur reng kan chebok si lo ni khata chenga tal hlo chhona om se o kan ti wong chin lalpa kong min than sak chu zo ahar satak mewa ma se kan tan kong danga om si lo chutia din hunder thong taka kanom lai chuan kan unau then khattela chuan revival speaker turin min lo du ve tlat meya min du sakna chu zom theini ila chuan ti sa chuan kan nuam sa jok ngei don ani ma se an mi du na chulal pa min shwai tum na kong ani si lo chuti lai kan nu pathin lung tina em chin tu chu kan chenam no pangten wai te mama ten eya kan fatin eat em an thlir dau lai han mu chuan kan nu pa in twar har kan ti hle chin ani an ei chak ve ani ti shereng chunga lengna tur poisa nei box si lo chu kan nu pa twar har kan ti pol tak ani ka pasal le ka fa te chuan ke angin pathian o an she ve box si lo
ma se lalpan min shwaina ko nga chuan an kal ve lo the si lo an pa fathum chuan ka ena ka khongai chin hle ani ti chuan lalpan building chapui pui kong sira lo ma se khoyama in chol tur ani lo ro pui wanon lo surin thlipui na satak lo tle ma sela chung chu in twar han thak tur ani tia min shil kha alo thleng chanta a chutianga din mun der thong tak le re thei taka chi chau me a chopo in sem thlapa eya kano mek lai chuan somna sang sang aron kal ta zut zut mai ni chung te chu ko shan sang sang in pastor turin minon soma pathian thushila USA a omhal turin min soma sarkar namin peka an ko shan pui turin min som boka aching in concrete building min peka thlatin kan mamo cheng singa changa cheng sing sari thleng min pek in tiamin min som boka aching in pol big omlovin Mizoram hiram thim kan ni a achul na mun pianga in kalanga infa te sekul tha kan da anga in mamo zong zong sum kan peang cheu ti in min som bok ani atop bera somna phe hi chulal pa min ko dan nen a in zul khop maya ma se hetiang ti sa chuan kan ham thana tur le mi fa kan hlo theina tur kan re thei lai taka kan ma lo in hung zong zong te hi lali suwa thalera thlema omlaya pathian thu manga pasetana lo nya fi thak zelang khan lung hi changa chanti ro ti hmuna inom ani lalpan aron ti awangin pakhat ma kan pom thei ta lo ani fa te du zong cheng khat ma po le sak thei lo laya asing tel chau po ni lo noi tam tak lo nar chu thil ol sam tak chu ni hau lo asum le pai lam chau po ni lovin mi fak le choi moina don tel tur ni bok nen kan ti samishing chuan adu lu tuk ringot ke mani om tharau thiang him chuan adu lo awangin kan la thei si lo ani thuti sa lo chan naram lalpa kong hi chu twar zwau takte kalve theina chi ani lo ti chu ashinga shana shil shiat kan ngai to hau lo kan chiang hle ringot mai ni kan nun chu a room tlok tloka kan ti samishing hlui chu anata a room na sat po le ke mania lalpa chu adamin a hlim tel tel zok alo ni si a chu wangin lalpan heng hun laya hlamin pek chu thamwan tu ka du lo ka twar zel zokang rule thling ti sa kim ma lo chuan thamwan tu reng reng ka du lo ti hla hi ani a ka sa a ka tuipui em thin ani Krista chu ke ma siam pui tlina a om ma lo chuan channa lungai na natna le shi omna te chu ka thlang zok lo thei lo ani kanuna chuan ka hlimem kadamem mi ten min fakem mishingin mal somna an ti hi kadongem ti chu ka ngai twa thei hau lova ka omda na chuan lalpa lo mem lalpa a hlimem lalpa adamem lalpa lung oi tak zetem ti chau lo chu ka ngai twa thei lo ani kanun chu lalpan hwai sen na ashwai lut zela mishingin he hi chu hla om ber chi ni hi an ti po ni se engma hlau ka nei ta hau lo ani kanun chuan lalpa pathian chau chu azai na chi a lalpa thu chu thil lian ber emo thil te ber ani emo thil dang zong zong ai na ngai poimo ta ber ani ti chuan he thu hi hla asa chuak turin min ti a apoi level lalpa lung oina kata na hlu re thei pachiat mual phona ka twar zel mai nyang chu min siam tu ka lalpa chuan lal dang nei reng reng a phal lo a thu te om turin kanun kong o min shwai zel kalalpa min ko dan hi sha thiam zong o a har nge kashing nun du ai sam na hnolin o min chia sak zel ka ham chana tur zong zong la theilawa min siam si shing ngai tuan an hi zong mi a mai kalo changta kalalpa min shwai dan hi zui zel zong o a har nge musit om be ran thleng le kalvari shoot chuak turin kanuna der thong tak hian du in du lo ma ila kalalpan na shwai zel si har zong o a har mange kalalpa min ko dan hi sha tham zong o a har nge kachak zong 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 te le ka du dan zong zong te chu hlui lo na min puan sakin thiang lim turin min ko ve thile thi tia chuakin kati sa in siam ro le kalalpa min ko na chu chana omni chuan mo le chan u nau ti an buai thil chia zong zong bel kani ma se mo kalal du om min ko na chuan kalin kanun na zong zong te hi khovel chandam nan ka hlan mi tuit la zoi chungin ka sa chuak ta veka la in lalpan min pe nga lani lalpan min ko na chuan ka du le du lo angai to lova ama thu chuan min shwai zel ringot mai ni du dan le tum dan le ve tum ma ila angai sak lo reng renga a hnol thla top top mai ni chuti chung chuan a thu chu ka ngai chang lo thei si lova
achang hi chuan lalpa nen in chan dun hle ti lo chuan mani thudu ve ve pa fa in chin hlei thei chuang me si lo hi kan ang hle in ka chin engpo chu ni se du dan nei tlat mi in vong tak thil chati tur shin hem tak mi ni ma ila lalpan chung zong zong chumin hnol sak vekin ama du dan te min shuain lalpa nang aya mi khir hian om lowang ti chung rengin a thu chu ko oi lo thei si lo ani lalpa ka mel sha dan he ka ti sa na shing nun min hli sakna kalkonga min shwaina sat tak tak hun lai hi chuan pathian ka mel sha dan chu thin che tak mi khir tak nun rong tak mani thudu tak intilal tak mi chiat na tura thil ti thin ni in ka sha ma se thil mak tak chu chutianga pathian ka mel sha reng lai po chuan a thu chau lo chungai chan tur le oi tur ka shetat lo ani ka ti sa na shing nun chuan lalpa chu a do tlat awangin engwangin nge thin che tak mi khir tak lal tak mani thudu tak anga ka hne na aron in lan lowang hetianga ron in lan ngai siam tu chu keima reng pu hi kalo ni reng zok ani mi khir tak anga ron in lan ngai lo tura reng pui nun hi a om huna chuan zohana bung som panga chang sari indu apyang dil ro u ti in a om zelang tialal iswan alo soito chu kachunga alo thleng ve mai don alo ni reng zok amak ka ti lalpa kong hi mishing sha thiam chi alo ni reng lo lalpa chau lo chuan tu manan she theilawa akong chu an zo thei bok hek lo ole lalpa chu ka hwa zong hlirin ka hne na an local tak tak chu ator hlel om khop mai soipo ka soi chuak thiam lo ka fak adu hek lova ka choi moi du lova ka chana du hek lo engma keima thil ti ve chu du reng anei lova alom lo fai vek ringot mai ni ani le lalpa minkal san ro hantima ila achut mun arem hektel tel boxi angai na reng ka shelo ni tin zan tin kanin swal hi ani ringot maya achak zo kani ma chuan min buan charchara muthil san dai ka tumla in min kai har zel boxi katana har satak kati theilo tur hlir mai hi ti tur min ron tuk zel si a ane na changin kalbo dei hantumila min wan het sau boxi a boy thla ka van ti chin tak em ka azo vek donin ka shachin ma se ka soito angkhan ke ma zo khian noksak taka ka hne na local turin lalpa chu ka lo siam tlat alo ni reng si ka fel na le ka thatna swal te chuan lalpa nen min in pum khatir theilawa chu tak mai chu lalpan ke ma anwaira la tum chu ani ti chuan topa chuan lalpa ma a chuan engma lo mai kani ti in ka chap vak ta a ama ka chen awanga rin omni chuang lo ama chu chan lo theilovin kanun chu lalpan min shwai ta zela athu ko oi zela wanga midang aya ka ti chat big na om chuang lo ma se athu chu oi lo theilovin lalpan kanun chu asiam ta zok ani kanun na tura min ti du da em tu lalpa chu fakin amro se amen eizon na lam chu kan ngi em lova chome tel lo ero chuan cho kan e fo chin kan fa te sikul kal na tur chu lalpan min ran ti fel sak veka tuition fee omlo na dorpui primary school a ankal ta a kan lom em ani ti chuan kan chen om nu bok chuan nureng pui kan chung ten chome zorna bazar chunga hian si tan neya an thut lo ni in chome hi khar ve ila kan zuar don em ni ang ti in min ron som le a pathian ne na tong chain ka zota chutadal pa min chan na chu rahabi no chizwar kha ram en thlatu te lo hum tu ani ti hi ani a chu vele lalpan chome zor chu aphalani ti ka shia a chome zor tur chuan kan in wat saita a ka chiana ta na lalpan min pek chu zupo in thei kat po deng thei ani mi poisa cheng zani te zathum te pukin chome chu kan khar ve a mi si ta chuan kan chut pui thin ani achang in cheng som nga te cheng som thum ve in kan in sem thina achang chuan kan me tur an hna tel khat chau kan hlo chang te ombok ka chianu chu ka deng in kalbo dei chang om thina kein kan chome zor chu kalo chut pui thin ani ka mel sha te kan Salvation Army member te kan Salvation officer pui te anron bazar chang kan han in mu chang chuan she om ka ti in ka zakru hle thin ani lalpa kong min than sak chu hallelujah amen tia ban phara aw chiam naram chu ani ta lo chiang hle mai he ka taksa thisen zungzam zong hi lo thei lovin afan chuak veka soitur hi om to lova lalpa thu chuan kanun hi a able tel tela a erol zot vek tur ani si lalpa chu keima a om ti bak chu han soi phul hwa tur om lova chakna reng nei lo thiam thu soi thei bok si lovin
mi in an ngai dan an soi khum bor tura ngoi reng om mai chu lalpa min da na hmun ani ri tlat ani si om ka ti chen deuh pakhat chu ka chian nu leng zurim nam vut chunga alo ho chum le kan salvation officer chian ten min dor lai taka anin nan fu chang hi ani in vong fel ve tak ni chin kha ka chian nei chun chu zurui ve thei tak mai ani tat si a aza thlakin a si om chin khop mai ma se chuti lai chuan ke mi swal thatna nei lo mi bol hlo ve mai pathian nen inzom na reng nei lo hi a khongai na awanga lalpan afa palal iswa krista a minron zom le in afa du tak aro lwa tuwa min siam na thu hi ka thinlunga om tlat chin ani chu chuan harsa tilovin ka chian nu kianga chuan min om tir thei chin ani chutia chome zora hun ka man mek lai chuan kan uten zai on street ta kong sira thomno an sela chutna min lo mu sak le ta a chutia chome zora hun ka man mek lai chuan kan uten zai on street ta kong sira thomno an sela chutna min lo mu sak le ta a chuta chut chu aremati mt lalpa ka zot le a lalpan rem min ti sak awangin kan uten min be seina chu ti puitlin sak theilo ma ila chuta chuan kan chudon ta a kan ute chuan revival speaker na turin min be seya ma se chu lalpan min da na hmun ani si lo speaker tura min be seina ang chu ti puitlin sak theilo ma ila min du sak na chu kan lata ani engthom hno nge kan zorang ti ngai tu angai na po shelo chuan kan oma tu ma mel shet kan nei si lova lalpa chu kan ngak le te ringot mai ni ti chuan lalpa chu aron chele ta a amakhi kan tilutuk kan shet ngai po ni lo ani po in min shingai bik lo pihlim pui chuan ka thom hno hi in selanga in shal thei lo chuan in ron da kir le zel don nya ti in kan hlo tur om thei turin min hau saka pakhata cheng ni te chenga te hlo in moza kor hnuai ke kor te le thil chi sang sang chu kan zwar chan ta a ni khata cheng za te za ni te za thum te thlengin kan hlo thei ta a kan lom em a ma se kan salvation officer chan te le kan ko shan lo enkol to te han mu chang hi chuan kan zakin shi om kan ti chin khop ani chuti hun lai chuan ka thinlunga hian maurangi thon thu kha ariak reng china mana chuan viral nupui kani a tuna chuan kapu saza naw ka oye ati angkhan mana chuan krista nupui ni in choimoina hmuna lalpan min da a tuna chuan soichiat na hmuna tu ma mu theilo na rama re thei takin lalpan min da ani hi ma se maurangi chu viral chia hlo te chuan anwa mu chuak le a viral nupui ani le angkhan kini po mitam takshatin krista mo thiang hlim kan ni na hi khovela lalpan alaron tar chuak le nge yang ti chu ka thinlunga aron in shilfia zut thin ani mawrangin apu sajana oi lai anga mi kam chetleu na han ni chu anuam chan pa lo khop mai khoi hmuna po kanin kil toya min ron hnai tu deuh anom po in keimani awangin shi oman to rang ti kan hlau thong hle thin ani ole thomhno chu kan sel chho zela thomhno kan shal thei lo da kir le zel thei tura thomhno zor tur min pe tu pizza milal pan min pek bel le boka thomhno chu ni tin kan sel zela kan chutna si ta kan chut ba ka zingkara mi indoor an hon ma le tlai lama doran khar nuwa mi dor ko ta kan in sel china chuba ka waiwa kon bazara te khatla bazara te dur tlanga te siphira te ka pasal chuan thuam hno zor chin boka kan thei to pin kan kong om chun chu kan zo zela ha po kan ha ve chin khop mai adik cha chuan chutiang ta kan na tho ngai lova om thei chu kan ni ve ma se kan nom sakna tur rim chan om zong te chulal pan lak arem ati si lova re theile shom taka om du zok ang shimin lalpa kong min than sak kong chu kan zo lo thei si lo ani thil mak tak mai chu ka pasal chu hel hle chin ma se chuti hun lai chuan ti sa aham thatna tur thil tam tak lo om te chu ala ngam ngai mi lo ani kot lai a thomno zwar lai motu chen khatten an lo khongai awangin sarkar na pek an lo tumpo in ka theilo ani ti na chang china lalpa kong chu asiat mi lavin lalpan azo tir ni jingdar nia te dar thuma te tho angai china lalpan min biak reng boxi awang chuan mutmu malka nei reng thei talawa nia satle chang hi chuan kan thutna chu kong sir mai ni awangin alum chin hle a ruwa asur la in kan thomno zor a hu hlawin kan in sing wat angaya mi dor bathlara in thlashung takin kan oma shi om chu a shi om thin khop mai tu ma la in kan nun chung ril taka lalpan min biak na te chu min shat pui der box si lo mi zinga kan om lo emo lalpan min biak na chu a chul ngai lo
chút yang aizol bazar mun puya na ka tho lai mek chuan ka kyang alal iswa renga akal son ngai reng lo shi ka ti changin leina takin min ena kadara min wan chin engma ari in soilo ma se chel takin o engkim hi keima nen kan ti dun zel don ani aron ti ni mai hian ka she china chu chuan chelna min pe chin ani